Engpawh ni se zanin chu ni e, hei inkhawm dan lamah program te a awm a, in beisei lo ang deuh a ni maithei a nia. Kha kan pastor pawn mi an rawn comment nuam a, kan pastor pawh hi comment vak hi ka chak khawp mai a, amaherawh chu ka ti zawng a, min chhan let vak vak kha a mawi ber lo turah te pawh ngai ta ila tul leh kan thusawi pahin kan sawi lang tel ang a. Engpawh ni se hnung ber atan hei kan hun tawp a thleng a, lawmthu kan sawi ve leh ni sela, in zavaia chungah lawmthu ka sawi a, ka sawi ang khan in zingah ka tlang nem nghal hle mai a. Kan thupui hi a tirah ka huphurh teh lul nen khan amarawh chu sawisel lo hi Pathianin min pe niin ka hria a, kan thupui hnuaiah hian chu chu ka sawi miah miah, indawng miah miah a, a dawnna kha hahthlak zawk mai thei a, a sawi lai pawhin engpawh ni se dawh thei takin kan indawh tluan chho dawn ta a ni a, lawm hlein ka hria a. Hei kan pastor te nen hian batch khat kan nia, che rual zel kan nia. Nakinah hian kan chet hun a thleng a, in pastor hi rawn ni thut dawn ta ila, min huphurh duh mai awm nge aw tih hi ka ngaihtuahna a awm a, eh amaherawh chu ka bialah chuan ka sawi ri ve vak ngai miah lo a nia, a hliam deuh awr chauh hi ka ni ve tho a nia tih te kha kan sawi lang tel ve hrim hrim duh a ni. Helam eh. East Phaileng bial kohhran ho te min nuam em em mai a, hei bial chhung leh rawn leh ke hran te pawh pastor in min rawn fanpui zawr zawr a, kan rawn kal kual hman a, a lawmawm hle a, bial nuam tak mai ding khaw fai tak mai te pawh in ni hlawm a ni tih a chiang a, in rilru changkanna lang chiang in ka hria a, tin tunlai khawvelah kan thupui a kan hmuh ang hian mi tam takin buaipui tham Isua aia thil dang an buaipui a, Inkhawm te pawh hi an hawisan mek laia heti em em mai inkhawm kan tam reng thei mai te hi a ropui ka ti hle. Pathian thlarauin inbial hi a awmpui tak meuh cheu a ni tih kha a lang chiangin ka hria a, chuvang chuan ka lawmpui hle cheu a ni tih kha kan sawi ngawt leh mawlh mawlh bawk a ni. Le Pathian chu thianghlim ngaithla ila. Kan thupui inhmahna chauh hi kan chhiar anga a baka sawi belh ngai te awm anih chuan kan thusawi pahin kan belh zeuh dawn nia. Chanchin tha Marka ziak bungsawm chang 29 leh 30 Marka bungsawm chang 29 leh 30 Isua chuan tih tak meuhin ka theih a che u, tu pawh keimah vang leh chanchin tha vanga in emaw, unaupa te emaw, farnu te emaw, nu emaw, pa emaw, fa te emaw, ram te emaw kalsan tawh phawt chu tun dam chhung la la hian in te, unaupa te, farnu te, nu te, fa te, ram te a leh zaiin tih duh dahna te nen hmu lo tur tumah an awm lo. Hun lo la thleng tura chatuana nunna nen, a ti a. Pathianin a thu kan za tan ka sawm rawh se. Amen. Zaninah hian kan thupui kan sawi hnuhnun berah hian Isua buaipuitute lawmman tih kan sawi dawn a ni. Kha kha thupuiah kan hmang dawn a ni. Kan thusawi tawh ho kha a khaikhawm nan chuan Isua buaipuitute, buaipui tham Isua buaipuitute hi mi vannei ber tisa leh thlarauah an ni tih kha kan sawi tak atang khan chiang takin kan hmu thei ang a. Chutih rual erawh chuan Lal Isua buaipui ve tho siah hian a lawmman la lo tawk vela buaipui kha a awm thei tih pawh kan sawi a. Lawmman dawng zo si lo, buaipui ve chiam si, hlawkpui miah si lo, a tawp a hrem hmun a lut leh tur tho si kha an awm bawk a ni tih pawh kan hriat kha. Tichuan, zaninah hian kan thupui kan luhchilh tak tak hmain buaipui tham Isua hi engtianga buaipui tur nge tih hi point te te tak te tein tips ang lekin tiang hian an tarlang lawk ta ila. Buaipui tham Isua buaipui dan tur pakhatnaah chuan private devotion ti mai teh ang, mahnia Pathian pawlna, Bible chhiar leh tawngtai, hei hi lo thlahthlam lo zel ang che u, hei hi Lal Isua kan buaipui tih entir na a ni. Zing thawh chauh ta kan han harh hlawlh a, phone han en nghal ringawt mai te hi chu phone kha kan buaipui deuh a ni tih lo a ti thin deuh zing nui deuh mai a, in hriat nghal deuh mai. Phone kha lal a ni. Chu ai chuan zing kan han tho phat mai a, Pathian hnenah lawmthu kan han sawi a, kan han tawngtai map map mai te hi Isua kan buaipui tih lantirna a ni. Thenkhat chu zing thawh pawh tawngtai ngai mang lo, vawk thawh a tho mai mai maw, ui thawh a tho mai mai te pawh hi kan awm, chawi dawn pawh tawngtai ngai mang lo. Hman deuhah Delhi-ah mi pakhat, kan thianpa pakhatin a sawi a, chaw ei chawiah kan sawm a, Chaw rawn kil chauh kha kei chu chawi dawn hian tawngtai ngai lo ni aw a rawn ti nghal ringawt mai a ti. Khatiang chi ui ei a ei mai mai, ui chaw ei a ei mai mai ang chi te kha ni lo tur a ni. Thil engkim kan tih dawnah hian Lal Isua dah hmasak hi Isua buaipui tu kan ni tih lanna a ni. Tin chu bakah chuan lo KGP zel ang che u tih hi ka chah duh cheu a ni. Hei hi Isua buaipuina a ni. Lo inkhawm zel ang che u Kohhranah te hian Kohhrana inhman, KTP-a inhman te hi heng heng zawng zawng hi Isua kan buaipuina a ni tih hi kan hriat reng atan a pawimawh a ni. Mi thenkhatin an sawi sawp fo, ka mi chhawr tur atan chuan KTP-a inhmang lo, inkhawm inkhawm lo ka duh tih te hi tunlaiah mi thenkhatin zak map loin an tlang aupui a. Heng te hi a zahthlak a ni dik tak chuan KGP-a inhman hlut zia hi hmanzanah khan video clips tawi te ka hmu a, a tha hle mai. E Book of the Year lawmman la tu ina rawn sawi kha. KGP-a inhman te hi kan han sawi sel thin a, kan inhman hian kan nun kan chher a ni a tih kha a dik chiang lutuk a ni. Interview kan zir nghal a ni. Career guidance kan inpe nghal bawk a ni a ti a, kawng hrang hranga Kohhrana inhman te, committee a han tel te, committee dan han thiam riau mai te, leadership quality neih dan han thiam riau mai te hi mihring nun chherna a lo ni. Hei vai ramah kan awm a, vai ho zai thiam lo zia hi ka hmu nasa lutuk a, a pui hi ka ti em em mai a, heti em em mai a ka thiam lo ka tia, kan fate pawh vai ho nen school ah an va kal tlang a, tiang kan fate chu keyboard te guitar te ka zirtir a, an thiam ve viau tawh a. Zai hruaitu ah ten va tang a ni school ah hian. Mahse ka hmeh remin ka perh remin an zai thiam lo an rawn ti haw fo mai ni. An aw lai em em zai thiam hi an awm mang lo a ni vai naupang ah khan. Mahse Mizo naupang ve thung erawh chu beginner an ni atangin Sunday school ah kan zai pui a, zai te thiam em em an awki te dik em em vek mai ni. Kan fanu te pawh Ni kum khan kum sarih mi lek niin naupang inkhawmpuiah a solo a, a kan fanu ninna vang vangin a zai dik khawp mai kan ti mai teh ang, a aw kha englaiah mah khan a sual lo reng reng tawp mai a ni. Chutiang chu Mizo chu kan dinhmun a ni. Heng zawng zawng kan nun hausa kan inchherna hi enge khawiah nge kan tih chuan Kohhranah a lo ni zel. Chuvang chuan naupang te kan ni atanga Sunday School kan lo kal te hi Isua kan lo buaipuina vek a lo ni. Buaipui tham Isua kan lo buaipuina vek a lo ni. Chuvang chuan haw u, heng hi i sim san lo ang u, i hawi san lo ang u. Tin, Lal Isua avangin nun lo khawng uluk zel rawh u, hei hi Isua buaipuina a ni. Nehemia khan thuthlung hlui hunah khan a hma ram awptute hau tak zia te an chhiahhlawh te thlenga an intih lal thin zia te a sawi a. Kei erawh chuan Lalpa ṭihna avangin chung chu ka ti ve lo a ti. Kha te kha ropui a ni. Lal Isua avangin lo inkhawng hram hram zel rawh u. Nizanah kan sawi a, nizan a inkhawm lo chuan in hre lo mai thei. Josefa, Isua pa kha, Mari pasal Josefa kha, Isua pian hma lo zawng a nupui Mari kha a pawl lo tih kan Bible-ah kan hmu a. Isua a buaipui em avangin a tisa chakna a control kan ti a ni. Kha kha Isua a buaipuina a ni. Chuvang chuan keini pawh Lal Isua avanga kan nun kan vawn uluk hi Isua kan buaipuina a ni. Rev. Vanlalhma ka thusawi ka duh deuh thin chu tun hma lama mi tawh khan a inhre pha lo maithei thin chuan, A thupui atan ai tih hi a hmang a ni. Sermon thupuia a tawi khawp mai. A sawi dan chuan ai tih hi thu tawi te ni a, amaherawh chu sawi hun taka sawi har tak a ni a ti. A dik khawp mai, ai tih hi lam harsa a ni lo, tawng dang dang pawn chhut ta ila a tawi vek a ni. English in no a ni a kan ti a. Vai tawngin nai a ti leh mai a, a har miah lo. Tin, khitah khawchhak lamah kan ka han pro pastor na lamah Paite ho, Paite tawng chuan i ti a ni leh a, a har lo reng reng a i tih kha. Tin, khawchhak lama kan zuamna ah tuikuk ho zingah tuikuk tawngin tlemin a sei deuh hlek a, ehe ti a ni. Chuan a har lo reng reng engmah kha maw? No tih na vek kha a ni, ai tih na vek. Amaherawh chu a hun takah hian a lo har thin a ni a. Bialnu, bialpa te nen emaw, tute nen emaw maw? A ni lo zawnga tluk sual theihna tur hunah tak mai khan ehe lo tih ngam zeuh mai kha tha a ni. No lo tih ngam mai kha, kha kha Isua kan buaipui tih lanna a lo ni aw. A har miah lo. Tawngkam tawi te i lo chhak chhuah mai khan buaipui tham Isua i buaipui a lo ni reng zel a ni. Chuvang chuan ho khang te te ah te khan buaipui tham Isua hi buaipui te an u. Tin, chanchin tha Mathai ziak bung 25 kan hmu a, Lal Isua'n, Heng mi te ber te chunga in tih hi ka chunga tiin ni, a ti a. Helai thu hi mahni chu ka ngei rawn reng khawp mai a, helaia ka rawn kal chhuah dawn hma khan kar hmasa in rin ni khan Delhi-ah Apologetics lam inzirtirna, rinna vawnhim lam inzirtirna panelist-ah min hman ve vangin inbuatsaih ngai nasa si. Helaiah thupui vawi ni sawi inbuatsaih ngai bawk si. Kar khat chiah hun ka nei. Ka type lutuk a ni. Chumi karah ber kher chuan buaipui ngai hian an tam khawp mai a. Chu chu damlo damdawiin a awm, a lam a lam che rawn tawngtai te an tia min rawn pun a. Chu chu ramhuai in a ti buai in rawn kal teh an tia kilometer eng emaw zat a ta ti khan khatiang reng reng khan tanpui ngai mi kha an rawn awm chup chup mai ni helam hi ka mit kha a awm tawh bawk si a inbuatsaih a tul tawh bawk si kal loh mai tur emaw ni han ti ngawt dawn ila heng ni te ber chunga in tih hi ka chunga tih in ni la ni suan a lo ti sia aw ka thai bung 25 hi chu awm lo se lam chuan ka kal lovang mawle te kan ti leh ringawt thin a. Mahse, he thu hian min delh si a, tichuan, khang mite hnenah khan rawngbawlna kan va nei sak leh lawp lawp a. Amaherawhchu Pathian hi tha a ni tiraw, hei a hun takah chuan thusawi tur kha a lo inbuatsaih chiam lo pawh ni la, a tawk vel chauh mai awm ang e tih mai tur a ni. Kan inbuatsaih hi a indawng seng lo mai ang tih te pawh hi kan hlau rum rum a ni. Chutiang khawp chuan Pathian hian min pui leh tho si a ni. A hun takah chuan kan sawi duhna chhan chu mite ber kan tanpui hi, mite ber kan buaipui hi buaipui tham Isua buaipui kan lo ni. Lal Isua'n heng mite ber ka unau te ber te chunga in tih hi ka chunga tih in ni a ti. Tunlai hian kan Zoram khawvelah ti zawng hian kan sawi teh ang. Setana tih duh dah tuar, Setana na hliam, Setana na tih nat an tam hle mai. Addict te pawh an ni ang. Thenkhat chuan an duhthlan na lawm chaw tak rawh se, tel sela ni mai lawm a rah chu tiin chutiang zawng te pawh chuan thiam loh kan chan tir thei ang. Amaherawhchu chu chu nang leh keiin a kan thlir ve dan tur chu a ni lo a ni. Lal Isua hmangaih te, mite ber te, Setana na tih nat dam lo te hi kan kan thin hi, kan lo va buaipui thin hi, kan lo va tuam hlawm thin te, kan lo va hmangaih thin te, Homeless ho kan lo huai haw te, chenna tur nei lo kan lo huai haw te, kan lo tuam hlawm te, thawmhnaw nei lo kan lo pek te, rethei kan lo tanpui zawng zawng te, damlo kan lo kan te hi Isua kan buaipuina vek a lo ni. Chuvang chuan tunah hian hei kan ramah pawh mahni a TBCC tangin rawn chhuak uk mai. An buai thlak lutuk veng thenkhat, veng tam tak an inveng nghal. Mahse heti lai takah hian Pathian mite chuan kan tih tur pawimawh nia ka hriat chu heng Setana na hliam te hi, Setana na tih nat te hi kan leh tuam hlawm hi kan tih tur a ni dawn lo a mi? Heng mite, heng mite ber te chunga kan tih hi Isua kan buaipui na lo ni tih hi zaninah hian kan hmuh chhuah zel hi ka duh tak meuh a ni. Chumi ah chuan hei kan pastor hi ka fak lawk duh a, ani hi Pathian thlarau thil pek a dawng tha in ka hria, a chanchin chu a hre zawk in ni mai thei. Kan lo hriat tawh thin na a bial hlui lamah te pawh zu chhuang te thleng pawhin a tikhan a va tihpui lawp lawp a, hui khawm a, Pathian nen lamah Pathian ke bul lamah a hruai khawm mai a ni. Mi hla kan tih ang te hmuh khawmna tur atan hian Pathian hian talent tha tak mai a pe a, a hmang em em mai a, hei hi a ropui hle in ka hria. Khatiang mi te ber Setanan Pathian hnen ata a hmuh hlat mek ho te hnuh hnaih a va hmangaih kha Isua buaipui kan lo ni. Chutiang mi mi hla an lo kir tamna kohhran apiang chu van kohhran hian a lo lawm thin a, mi hla kir leh mi bo kir leh hi van kohhranin a lawm thin a. Lei kohhran leh van kohhran chu inzawm kan nih avangin mi hla an kir tamna, mi bo an kir tamna apiangah hlimna leh lawmna a lo thleng thin. Chuvang chuan kan bial chhungah pawh hian chutiang zawnga rawngbawlpui in thiam phawt chuan, in hman thiam zel phawt chuan te pawh ti ila, in bial hi in van nei chho zelin ka ring a ni. Tin chu lo lehah chuan Kohhran enkawl hi buaipui tham Isua buaipuina a ni. Hei tunlaiin vawiin lamah te pawh kan sawi chiam tawh a, mi thenkhatin Kohhran huang chhungah indona thlen tir an duh a, Pastor ten hlawh an neih laiin upa te zawk dam chhunga pension pawh nei loin hlawh an nei lo eng a ti nge chuti kha ti tia tunlai khawvel hri an tih anti-establishment an tih thil lo inhun nghet sa tawh rawn su thiat zawnga hma rawn la zawngin mi an rawn mi an rawn tai an rawn tai a. Kan upa te thla vang hau ni awm deuhin, hmangaih in ti awm deuhin, mahse behind the scene a a phen lama an thil tum erawh chu Kohhran hawlh keh hi a ni. Setana hmanrua ni kha ang zawng zawng kha. Hengah te pawh hian kan upa te, Kohhran enkawltu te, Kohhran huang chhunga committee member hrang hrang te pawn kan hriat reng a ka duh chu Kohhran enkawl hna hi buaipui tham Isua kan buaipuina hna a ni. Kohhran hi Krista taksa a ni a, khawvelah hian taksa dang sawi tur a awm lo reng reng. Thil man tam zawk a awm a ni mai thei, thil hlu zawk a awm a ni mai thei, rangkachak te lunghlu te hlu zawk a ni mai thei, amaherawhchu chu Krista taksa an ni ve lo. Kohhran chiah hi Krista taksa chu a ni. Hemi enkawla tihpuitlingna tur atana tha thawh a, theihtawp kan chhuah hi buaipui tham Isua kan buaipuina a ni a, chutiang mite chuan an lawmman hi an chang tawp dawn lo a ni. Chuvang chuan zaninah hian he lei lawmman ang chi kan lo dawng lo a ni maithei e, a sum leh pai zawngin kan dawng lo a ni maithei, mahse Lal Isua'n engtin nge tih kha lawm bulangin nasa takin hlim rawh u, vanah in lawmman a awm hnem si. He lei lawmman hi chu ral leh mai thin, van lawmman erawh chu chatuan atan a ni dawn a ni. Chuvang chuan zaninah Kohhran enkawltute kan kan hriat theuh atana ka duh chu Kohhran in enkawl hi Krista taksa a ni a, Lal Isua in buaipuina a ni, buaipui tham Isua in buaipuina a ni. Tin chumi piah lamah chuan missionary te hi buaipui tham Isua buaipuitute an ni. Chanchin tha puan chhuah zel te, mahni kal chhuah te, tin keinin kan sum leh hmai hmanga lo support te pawh hi buaipui tham Isua kan buaipui na vek a ni. Heng zawng zawng i ho u, i thlah tham lo ang u. Tichuan, buaipui tham Isua hi i buaipui zel ang u. Tah chuan lawmman a awm. Isua buaipuitute lawmman chu tak chu zaninah hian kan luhchilh dawn a ni. Mahse, Sawiah khan a rei lo lam zawngin ka in kat char char a, hei ka sawi duh ho pawh hi rei tawh lo turin kan buatsaih a ni. Le ti hian kan ti teh a, tunlaia kan sawi hnawn nasat em em mai topic pakhat chu Prosperity Gospel kan tih hi a ni. Hamthatna tur atana chanchin tha hil. Pathian thu ka awih chuan chu chu ka chungah lo thleng ang. Chanchin tha ka hil chuan chu chu ka chungah lo thleng ang. Chutiang hamthatna leh malsawmna chu ka dawng ang tih zawnga inzirtirna hi mi tam takin an sawi hlawm a ni. Mahse zaninah hian ka sawi duh chu Prosperity Gospel hi hnawl vek chi a ni lo. Engati nge? A chhan chu Isua ngei in sawi tlat a ni. A ram leh felna zawng hmasa ro ti chuan in mamawh zawng zawng chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn cheu nia. Tin, tuna kan Bible chang tan kan thupui inngahna ngei pawh ka hming avanga kalsan tawh phawt chu tun dam chhung la laiin a let zaiin hmu lo tur tumah an awm lo, Lal Isuan a ti tlat a ni. Chuvang chuan a pawnga taka prosperity gospel te hi hnawl vek ringawt chi a ni lo a. Amaherawhchu chutih rual erawh chuan Isua kan buaipui avanga a tha chauh dawng tur erawh chu kan ni miah lo. Kan Lal Isua ngeiin kan chang tarah khan a sawi alawm ti rawh chiang takin engtin nge tih kha tih duh dahna te nen a ti. Thil tha lam tam tak a sawi chho zar zar a, tih duh dahna te nen. Khawvel hi chuan min chhiat khum zel dawn, min chhiat khum hun an thleng zel dawn. A nuam hlang, a tha hlang hi khawvelah kan chang dawn lo. Lal Isua kan buaipui avang hian kan tuar lo dawn reng reng lo, kan hlim reng dawn tihna a ni miah lo. Kan ṭah chang a tam dawn, kan mittui a luan zawih zawih chang a tam dawn. Mahse, chatuan nunna in min la hmuak a ni. Chuvang chuan zaninah hian Lal Isua buaipuitute lawmman hi he leiah pawh hian a awm a, vanah pawh a awm a ni. Chu chu zaninah hian kan thlir dawn a ni. A hmasa berah chuan Isua buaipuitute lawmman chu lungawina an ti daih tawh. Lungawina. Khawvela nun hausa ber neitu chu mi lungawite hi an ni an ti. High school kan kal lai, kan zir lai thin kha tunlai hian a la awm em ka hre chiah lo a, Miller of the Dee tih kha Dee lui kama chhangphut hertu chanchin kha a ni. Ani khan Tumah ka awt lo a ti, a ri thei em em a, Tumah ka awt lo, tumah min awt hek lo a ti, a hlim em em a, a zai a zai mai a ni. A nun kha a ri thei, mahse tumah awt lo, a lungawi a ni, a duhawm lutuk. Tin, Mizoah pawh tunge kan neih kha khan kan hla thar deuhah khan mahni lawk ami ah khan ka pakhum a, tiraw? Ka pakhum, tha lutuk khan lah kha. Ka pakhuma te pawh kha ka lungawi ve tiraw? Ka tak tak ni chiah lo mahse lo maw? Kha mi kha ka lungawi ve an a chanah khan lei hausakna chu nei lo mahse chung khua nu nen a leng dunin engtin nge tih vel kha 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 ni mai a ni. Pathian nen an in an inpawl phawt chuan Pathian nen an nih phawt chuan an lung a awi a ni. Tum khat chu Setana hi zawhna an zawt a, Setan, tute nge i hneh theih miah loh? an ti a. A nina chhanna chuan mi lungawi te hi a ni. Mi lungawi zel te hneh thei lo. Kan kan hla ah kan sa thin. Hneh thei lo nun ka nei Lal Isua min pek kha kan tia. Hneh thei lo nun neitu hi a sek tul miah lo. A palian huam theng thu ringawt lo. Hneh thei lo nun neitu chu engkima lungawi zel ching mi hi a ni. Mizo thawnthu ah Vana pa kan nei a, Vana pa chu arbawm tah lai an lak sak a, an lum bo daih a, a suk suih lai te an lak sak a, an khawh bo daih a. A hawi lo e, a dang ka siam leh mai ang, a dang ka tah leh mai ang, a dang ka tuk leh mai ang a ti zel a. A thinrim thei reng reng lo a, tuman an hneh thei lo a ni tawp mai a ni. Thufing pakhat chuan i thin tirimtu chuan i chungah thu a nei a ni a ti. Vana pa chungah khan tuman thu an nei thei lo, tuman an hneh thei lo a ni tawp mai a ni. A lungawi zel, lungawi zel te hi hneh thei lo nun neitu te an ni. Intlansiakna khawvelah kan awm a, kan champion vek dawn teuh lo. Tunlai miten kan zawn tam ber phei chu hna tha te, sum leh pai neih te, nalh te, hmel that te pawh a ni a, tin larna te pawh a ni a, bungraw tha te pawh a ni a, phone tha te pawh a ni tiraw? iPhone, Apple iPhone an hum kha chin te chuan tih lan fo te pawh a kan hreh lo viau mai thei leh zel a, a tha kha chu kan kan chhuang zel a ni. Amaherawh chu maw a tha hi i nei vek dawn lo aw, thil tha hi i chang vek dawn lo. Mahse thil tha, khawvel thil tha i neih vek lo avang hian Lal Isua'n a ngai nep lo che tih hi zaninah hian kan inhriat tir duh a ni. I hmel that ve loh deuh avang khan Isua'n a ngai nep lo che. I ngo ve loh avang khan Isua'n a ngai nep lo che. I mawng bawr a nalh ve lo avang khan ka pawh ti ve maw? I cher chhiat bik em avang khan Isua'n a ngai nep lo che, a buaipui nasa lutuk che a, i hma khua zawng zawng tur nen a buaipui eng vek tawh a ni. Chuvang chuan zaninah hian Lal Isua buaipui let ve hi kan bat a ni tawp mai a ni. Chu Lal Isua'n min buaipui tawhnaah chuan Paula te chuan lungawi zel a, kei zawng eng ang pawhin awm mah ila lungawi zel ka ching tawh si. Rilṭam awm dan ka thiam, hausa awm dan ka thiam a ti a. Engkimah tlai leh puan a awm dan, tlai leh rilṭam a awm dan thuruk chu ka chhar chhuak tawh. Mi ti chaktu-ah chuan engkim ka ti thei a ni, a ti hmiah mai a ni. Lal Isua buaipuitute hian nun lungawi an nei ṭhin, tuarna darah pawh an lungawi ṭhin. Mi nupa pakhat ka hriat chian an chanchin kan tar lang lawk ang a, an fanu duhawm deuh mai, tleirawl duhawm deuh mai a boral a. An nupa chuan an tuarna em em mai a, an nu zawk chu Pathian lamah a tang ta a, Pathian lamah a tlan ta a. Isua buaipui zawngin thihna chu a her chho ta a, a lam a lam mai, thih thlengin a lam a ni. A lawm em em, a nun hi a hlim em em, ka fanu kha a lo thi lo ang tih ka van hlau tak a ti daih. Ama. vak lutuk. Fanu sun te chu maw duhawm lutuk lai sun te phei chu na dawn a ni. Mahse thil chhia chu Isua nen chuan a lo tha thin. Nizanah kan sawi tawh kha, negative hi Isua nen a positive thin kan tih kha aw. Lal Isua nen chuan a lo dik leh mai thin. A thih thlengin hlim takin lungawi takin a lam a ni. A pasal ve thung erawh chu maw, a fanu thihna chu la na em em mai a, zu ah tlan ta leh in ta ngat ngat mai a, a thih meuh phei chuan upa in zawh te tia lawng an tih ang chauh ah hian a sawm teh a ni. Mak khawp mai. A rawp ral a ni ber mai a ni. A pawi lutuk. Mahse tuarna kara Lal Isua lam hawitu a nupui ve thung erawh chu lungawi takin a thi a ni. Tin, thalaite min hriat chak deuh a nih ka ring a, tunkhat chu Aizawl a nula pakhat hian min rawn bia a, a bialpa in a bahna vanga rilru na lutuk kha a ni. Inneih te pawh kan sawi tawh a, an inah pawh chaw ka ei ka ei tawh a ti, a thleng ril tawh khawp mai. An inah te pawh khan chaw a lo ei a lo ei tawh a ni, an thleng te pawh a lo va sil tawh a nia, tiang khan a lo va thleng ril viau tawh a ni. Mahse, eng nge chhan leh vang pawh hian mang lo khan ban ta tlat mai ni bial bialpa khan. A la na em em mai a, rilru hrehawm lutuk khan min lo tawngtai pui rawh aw a tia, tiang khan hnem mamawh lutuk. Kan in tawngtai pui a, tin tih tur kan in tuk bawk a, nang pawh lo tawngtai rawh, a tam thei ang ber tawngtai na in ei lo kha i thil chhe tawn kha tawngtai na in lo rulh tum la, tiang chuan tan lo la rawh aw kan in ti a. Tichuan le an ti tak tak ta le, thla hnih hnu velah min rawn phone leh mai chu a va danglam tak em. Ka rilru na lutuk kha zanah te biakinah te ka kal thin a, biakin chhung thim mup mai te zan thim te ka hlau thin a, mahse Pathian thlarau in min an pawl tak tak mai a ti, ATP ten kan sak fo thin lak a, zan thim pawmah nen chuan uang takin ka kal a mah ka thian a ni tih hla khang hmang te khan min an pawl ta, zan reiah zan thim hnuaiah biakinah hian thlarau pawlna ka chan a, Ka hlim em em mai, nuam ka ti em em mai a, Pathian Thlarauin min thuam thar nasa lutuk a, ka bialpa khan min lo ban lo ang tih ka hlau rawn ti ta nih chu. A banah khan a va lungawi tak em. Isua buaipui hlauh tute chu ka tih khan ti thin, nun lungawi hian chhar chhuak thin a ni. A va han tha thin tak em tiraw. Zaninah hian chutiang mi chu i lo awm ve min zingah hian. Isua lo buaipui sang rawh aw, ka bialpa in min va, ka bialnu in min va tih vel avanga hrui lo valh mai tum te i lo awm palh ang e. Dam chhan dang ka nei ta lo te kha in ti ringawt a nei, an la tam ang aw, a dang an la awm zel ang. Khawvel ei tha ber te in tih ngawt loh tur nia, hawi zau loh thlak an tih chin kha. A dang an la tam lutuk an tih chin kha aw. Chuvang chuan rilru natna harsatna kan lo tawk a nih pawhin tho u Isua hi buaipui san u. Lungawi lohna hi sual bul a ni a, sual bul hi vanah a ni an ti thin a. Lucifer-a, Pathianin Archangel, Vantirhkoh chungnung pathumte zinga pakhat ni tura a siam kha a dinhmunah a lungawi lo a, Pathian ai sangah ka inhawrh sang teh ang tiin a dinhmun lungawi lohna atangin Pathian khum tumin a hel a, Pathianin leiah a paih thla ta a ni tih kan hria a, chu chu sual lo intanna a ni tiin an sawi thin a ni. A dinhmunah khan lungawi mai sela. Buaina hi a awm lo tur, sualna hi a awm lo tur. Tunlai khawvelah hian chu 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 dinhmuna lungawi lohna bawk hmang chuan thalaite hi nasa takin tunlai khawvelah hian beiin kan awm a ni. Chumi chu kan zingah hian hei ka hawi vel a, vawiin chhunah te pawh han ka thei ang angin ka hawi a, ka hmu loin ka hria, ka lawm khawp mai. In awm chiah lo a nih phei chuan a lawmawm a lo awm lo zel ula ka duh a, chu chu eng nge kan tih chuan, Mahni nih lohna nih tum chi ho hi a ni kan ti mai teh ang. A sap tawngin a mawi zawngin LGBTQ te kan han ti a maw? Mahni a mipui pawh hawp hreh lo ang chi, mipa ni reng sia hmeichhia emaw inti tlat, hmeichhia ni reng sia mipa chet a chet tum tlat, mahni hmeichhia pui ngaihzawn tlat, khatiang chi kha Heng hi Setanan min bumna a ni. Tunlai khawvela lar deuh chu Artificial Intelligence tih a ni. Finna siam chawp tihna te pawh a ni maithei. Hei sermon te pawh i buatsaih tir tu ula chumi topic hmang chuan sermon min han buatsaih sak teh ti ula phone ah han command ula han han ngen ula a rawn ti zar zar mai ang, a rawn chhuak nghal vek mai ang. Khatiang khawp khan artificial intelligence hi tunlai khawvelah kan buaipui a. Chutiang bawk chuan mihringah hian Artificial, mahnia intihchawpna ti mai teh ang aw. Pathian siam ang ni lo mahni ngaihtuah atanga inngaihtuah chawpna atanga emaw intihna hi tunlai khawvela kan hmel a lian lutuk a ni. Hmeichhe zingah kei hi chu ka chawn te fing riau a, mipa tur ka ning ka hre tlat tia mahni hmeichhe pui ngaihzawn tum mai ang chi te. Kei hi chu ka dar te phar deuh thung mai a, mipa lo piang tur ka ni. Chuvang chuan kei hi chu ka pa deuh hi a tul a ni ti a, mipa thawmhnaw lam ngaih nat tlat mai te maw? Kha ti tur kha ni lo. Tin, mipa zingah pawh niang, kei hi chu a ka ban khen dan reng reng hian no deuh tlat a, chuvang chuan heti lamah hian lo piang lo tur zawk ka lo ni a, a lehlam zawk mi tur hi ka lo ni intih ringawt mai ang chi te kha. Artificial a ni aw kha kha. Pathian siam dan che ni lo, nangma ngaihtuahna a rawn thun chawp mai mai a nih kha. Kha emaw intihna khan kan tunlai khawvelah nasa takin min ti buai a. Chutiang lam hrethiam ho te chu work culture te an hian an intih hmu a, sap ram lamah phei chuan mi harh tha te, ah tunlaia mi changkang, mi hawi harh te tih zawng ten an an tia. Amaherawh chu ei a lawmawm deuh mai chu Pu Trump a rawn lal leh ta a, America Trump a rawn lal atang hian a rawn lal atang hian khatiang chiau khan tawm leh ta tawp mai a, khawvelah an hu vanga len sawk tawh tehlul nen khan tunah chuan an bet leh ta viau a, hei hi a tha viau in ka hria. Zaninah hian chumi kan sawi kual daih duhna chhan chu Pathianin a siam danah che khan lo lungawi rawh. Mipa thil nangmah khan a awm vek a nih chuan mipa takin nung mai rawh. Hmeichhe thil nangmah khan a awm vek a nih chuan hmeichhia takin, nu takin, pangngai takin hmeichhia mai rawh. Chuti ni loa kan nih loh loh tur nih kual tum vel hi lungawi lohna hmana Lucifer a zia chiah bawk kha a ni a. Hei hi tlukna bulpui a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Chuvang chuan lungawi hi a pawi a pawimawh em em a. I thu ni se Lalpa min siam danah, min dah danah i thu ni rawh se ti zel thin mi mi lungawi ni turin i inbuatsaih ang u. Chu lungawina chu Isua buaipuituten an chang thin. Leh pahnihnaah chuan Lal Isua buaipuitute lawmman chu an kalsan aia tha an dawng. Sawi tur hi ka ngah khawp mai a, tah hian Mara chu ka kap teuh mai a, mi 2 khat lek kan tarlan deuh. An kalsan aia tha dawng hi mi 2 lek sport man ah hian inhriat hnu pawh a ni mai thei a, inhriat hnu nih pawn a ngaihnawm nawn tho in ka ring. Pakhat chu nikum Paris Olympic ah pawh gold medalist Stephen Curry kha a ni. Golden State Warriors an ti a khel thin a ni a, American mi a ni a. Basketball history ah phei chuan greatest shooter an tih tawp a ni. Amah tluk an la awm lo, a record siam ang khumtu tumah an la awm lo a ni. Three point an tih ang chi hi basketball ah chuan an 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 ngaihhlut em em a ni a, three point kan tih ang chi hi 48 vawi 48 a score tawh a. Tumah an la pha lo. Khawvelah a ropui lawk lak tunah hian he pa hi Lal Isua ringtu tha lutuk a ni. A rawn lar chhuah tirh khan 2013 chhoah khan Nike company hian kan lo sponsor ang che an ti a, amah tuamhlawmna tur atan tih hausak zelna tur atan khan a thawmhnaw zawng zawng a jersey zawng zawng te engkim mai kha rawn sponsor an tum a. Tichuan a ni pawhin, Aw le, amaherawh chu duh dan ka nei a, tia duh dan a lo sawi ta a. Ka pheikhawkah hian Philippi bung bungli chang 13 thu mi ti chaktu ah chuan engkim ka ti thei a ni tih hi ziah ka duh a, chutiang chuan insiam thei a ni ti. Nike company an duh ta tlat lo. Kan thei lo. Pathian hming, Lal Isua hming emaw ka tiang lam ang chi kan ti thei lo. Lo ti ta tlat mai. Tichuan an hnawl phah ta tawp mai a ni. Amaherawh chu le, a vak ngai rei lo teh a si. Nike company in an hnawl a ni tih an hriat khan Under Armour company ho pheikhawk siamtu tho an rawn lar chhuak ve leh a, chu mite chuan rawn inlar chhuak vat mai a. Tichuan an rawn dawr ta, i duh ang ngeiin kan siamsak ang che an ti a. an siam sak ta a, a pheikhawk leiah Philippi bungli chang 13 tih an tah an tar sak kalh mai a, a pheikhawk hnuai kualah hian mi ti chaktu ah chuan engkim ka ti thei tih khan ziak kalh mai a. Tiang chuan mi dangin kalsan mah se tuam hlawmtu a nei leh ta tlat. Tin, a tuam hlawmtute hian an chhawr zawk zama te pawh ti mai teh ang. 2015 ah khan Under Armour company lar ngai miah lo khan khawvela pheikhawk hralh tam ber nihna an rawn hauh ta nih chu. Engvangin nge Stephen Curry-a Isua buaipuitu Lal Isua mi tha tak mai an buaipui avangin ti mai teh ang aw, an sponsor avangin an hausak phah nasa lutuk. Stephen Curry-a te hi a chanchin an sawi ah chuan Nilai Ni-ah leh Pathian Ni-ah a inkhawm ziah thin an ti. A nu leh pa ten Bible chhiar leh tawngtai an zirtir a, chumi lamah chuan an kaihruai a, chu chu a chhuang em em a, sawi nasa hle thin an ti. Khawvelah hian tunah hian award a lak zawng zawng chu tunah pawh hian a sawi sen mai pawh a ni loin ka hria, chuvang chuan kan sawi duah lo ang. Engpawh ni se Lal Isua buaipuitute hi an chang reng reng lo. Hnawlin awm thin mah sela, tuam hlawmtu dang hian lo thleng ve leh nghal zat mai a ni. Tin, chu lo chu pakhat leh pui lutuk mai bawk. America ram lama mi tho inhriat thin a ni mai thei. American football star Tim Tebow-a an tih kha Pathian mi tawngtai mi lutuk a ni a, a inkhelh dawn apiangin a khup lehlam hi tihian a chhing chhi thla thin a, chu chu a hming an chawi tir a, khatiang a khup lehlam chauh a chhing chhi a tawngtai kha Tebow-ing te an ti a ni, kneeling ti mai tawh lovin maw, Tebow-ing te an ti a ni. Pathian chi mi lutuk a ni a, a ni kha Evangelist, chanchin tha hriltu mi 40 chuang a chawm a, tir chhuak a. Biakina mai bakah zelah te school-ah te pawh rawngbawlin a feh chhuak nasa em em thin a ni. Ani kha Modern Joseph an ti, tunlai Josepha an ti. Enge chhan min hria em? Min hre hlawmin ka ring thenkhat chuan. 2012 a Miss Universe Olivia Culpo nen an inngaizawng a, Olivia Culpo khan sex hmanpui a tum a ni. Mahse, Kim Tebow khan a Kristian tlangval khan a lo duh deuh lo. Miss Universe kha hnawl a ni. Tichuan, Miss Universe chuan ngaihzawn reng a peih lo khatiang mi kha. Thla hnih vel a ban daih. Engati ngei ban an tia sex min hmanpui duh lo. Pui ve khawp mai. Tichuan, a kalsan kha ti rawh. Han ngaihtuah thei aw, Miss Universe a ni. A hmel tha ropui si, duhawm ropui si. Mahse maw, kha pa khan a van tisual lo tak em, kha tlangval khan a van tisual lo tak em? Ti hian a sawi chhuak thin a, ka nula duh chu Isua hmangaihtu, midangte hmangaihtu ni bawk, Kristian chhungkua ka dinpui theih tur, a chhunga Pathian awm tiin a sawi thin a nih chu. Chutiang nula chu a duhzawng tiin a sawi thin. Aw East Phaileng bial chhunga kan nula ho te hi tiang kha in awm ang a ti rawh. In pianna hian lo zir deuh se lam chuan aw an ban phak ula tha tur a nia. Tichuan le, Isua buaipui avanga Miss Universe in a hnawl chu Lal Isuan a hre reng. Nula tam tak an rawn inlar sup sup hnuin Miss Universe 2027 a 2070 a mi Demi-Leigh Nel-Peters an tih South African nula hmel tha lutuk mai, hleitling lutuk mai kha a rawn ngaizawng ve ta chat mai. Kristian nula fel lutuk mai a ni. Inneih hma sex hmang duh lo ve tho a lo ni a. Tichuan an inngaizawng an inkawp ta chawt a, 2020 ah khan an inneih ta. Lal Isua buaipuitu te hi an kalsan aia tha hi he leiah ngei pawh hian an dawng thin a ni. He leiah hian hausakna leh khawvel vanneihna tam tak pawh hian a rawn um zui thin a ni. Hei kan Mizo nula te zingah hian in in hre theuhin ka ring a, Remsiami hockey player tha deuh mai kan neih hi India national team a khel kual zak zak reng mai a, ani hi Delhi a rawn kal fo thin a, kan in bul lawkah hian a u a u ten in an luat ah chuan a thleng a, kan in hi ti hian choka ang mai a rawn en ve thin a nia, kan quarters ah chaw te a rawn ei a tikhan, tin ka bial fanna te pawh kan in zui chhuak a tikhan hmun hrang hrang ah te kan in phur kual ve thin a. Hetianga kan in hruai kualna ah hian a chanchin hi ka zawt thin a, engtin nge Isua hi i tan thin dan vai ho zing a i awm si a ka ti a. Lal Isua hi a theih ang a theih ang tawkin a lo ṭan ve a, ngaihnawm hi ka ti thei lutuk. Vai ho zingah nimahsela Bible chhiar leh ṭawngṭai hi ka thlah tham ngai lo a ti. Ka theih ang tawkin Pathian biak hi a hun a lo thlen chuan ka keimah insiam hun a lo thlen chuan ka ti hram hram ṭhin a, anni pawhin min hmu ve reng ṭhin a, a hma chuan an mandira kalpuiah te min sawm ṭhin a, mahse tunah chuan sawm enah pawh min en tawh lo, ka Bible chhiar ṭhin hian min veng tawh a ni a ti. Lal Isua ka buaipui ṭhinna hian min veng tlat tawh a ni a ti. An zah lutuk a ṭhiante pawhin a ngaihnawm em em mai a ni. Hmanah khan Mission Veng nula pakhat hian interview e ngaihnawm ka tih deuh mai a awm a, ka theihnghilh thei miah lo. Chumi chu nula ina sawi chu fianrial hun ka hman ṭhat hian fianrialah min pui a ti. Fianrial hun ka hman that hian a ti a, fianrial hmasa kha amah chauha awm lai a ni, Bible chhiar leh tawngtai hun a hmang tha a, fianrial pahnihna chu tu emaw nena an fianrialna ah chutah chuan kha a Bible chhiar leh tawngtai khan a chhan him ta thin a ni. Chutiang deuh chu kan remsiami pawh hi a ni. Pathian ṭihtu Lal Isua buaipui em em tu a ni a. Delhi a rawn chuan chhuah chang chuan a thei ang tawkin a rawn inkhawm ve a, sawi ang khan kan bial fanna te, hmun hrang hranga kan inkhawmna te kan hruai a, mi a zui ve ṭhin a ni. Chutianga Isua buaipuitu chu Pathian hian a va chawi sang em tiraw? India ram hockey player chuan tunah hian a lar ber te zinga mi, a thleng sang ber te zinga mi a ni ta. Leh chutiang chi chu kan Mizo Pastor ah te Missionary ah te pawh hian rawngbawltu te ah pawh hian sawi tur tam tak an awm. Pathian hming a kalsan nei, amaherawh chu thil tha zawk dawng let leh ta hi, a vur let leh ta hi tam tak sawi tur an awm. Chu chauh chu a la ni lo, Isua buaipui lawmman chu a piah ah chatuan lawmman in la hmuak bawk a ni. Lehkha ka tawk leh ta sela. A tawp ber ah ti tawh mai ila, aw a tawp ber a nih loh pawn a tawp ber dawttu, a tawp ber hi chu tawi te in kan sawi ang. A tawp a pathumna atan chuan ram leh hnam damna, Isua buaipui lawmman chu ram leh hnam damna a ni. Kan ram hi kan vei vek tiraw? Kan ram hi engtin nge kan tih dam ang? Isua buaipuiin ti hian kan sawi lawk teh ang. England khuan Lal Isua a buaipui lai chuan an ram a dam ti tawp mai ang. Khawvela ram zau lutuk mi tla chen lohna ram an awp a ni. England in an lo dampui tawh kan ti ange. Victor Hugo khan ti hian a sawi a, England hi Bible in a siam a ti. Tin, Queen Victoria-i khan Africa lal pakhat hnenah Africa lalin England ropuina chhan hi eng nge a ti a? England ropuina thuruk chu maw Bible hi a ni a ti. Chutiang khawp chuan Bible an buaipui a, Isua leh a thu hi an lo buaipui tawh thin a. Chutih lai chuan England ram hi khawvelah chawi chhuahin a awm a, ram ni tla seng lo a roreltu Pumpinu sawrkar kan tih thin kha an ni. Mahse tunah ve thung erawh chuan England khuan Isua a buaipui tawh lo a, Isua aiin football a buaipui tawh zawk a tiraw? Mahse chu football ah chuan maw a top a thleng thei reng reng lo. Nikum lawkah em ni kha Euro nge World Euro a ni maw? Final an in lut a, an cham ve mai dawn emaw tih hun a teka kei an cham hi ka ring lo reng reng a, ka cham lo bawk a, an an cham lo ngei bawk a, ka lawm ang reng khawp mai a, ka chan thu te in awm chuan in lo la in lo la nang emaw ka hre lo a, engpawh ni se kan chan loh ve ngawt na chhan chu. Lal Isua hawisana Football is religion ti ngat tu, football hi sakhua a ni ti ngawt mai tu te khu an club thenkhat te chu kan lo tan ve tho em a, erawh chu a ram ang hi chuan tan an har a ni. Sangkhat zakua 65 a World Cup an chawi ve a, chumi chinah vawi khat mah World Cup pawh Euro pawh an la chawi leh tawh lo. A ngaihna awm tawh lo reng reng. Pathian hian amah buaipui duh tawh lo tute hi a buaipui duh bik tawh lo aniang a, mal a sawm duh bik lo aniang tih theih hian niin ka hria. Tunah chuan an ram roreltu hrang hrang te pawh Pathian awm ring lo te, Kristian pawh ni tawh lo, Muslim rual ho te rawn in lar sup sup tawh mai. England hi engtiang in nge nat zel dawn tih hi kan la hmu zui zel turah te pawh ngaihtuah ila. Lehkha lam kha chu hla deuh a hnai thlir lawk a, Mizo te hi Lal Isua kan buaipuina ah hian kan dampui a ni kan ti teh ang. A hma chuan Mizo te chu milu la hnam kan ni a, kan dawi em em phung bawk si a, hlo an ngah em em a, patling in lo a vat a vat a thing lu bul a hmu a, he khaithiang lo a ti kalsan daih mai. Leiruang tuam a hmu a, tha lo a ti kalsan leh daih mai. Zawng lu ram a hmu a, hlau zel. Thing zung kai a hmu a, luite kama thing zung in kam kai a hmu a, thiang lo ramhuaiin an zawh a tia, a hlau zel a kalsan zel. Chutiang khawpa hnam mawl leh dawi zep chu kan ni te pawh kan ti teh ang. Ramhuai tlawn tlawn thin kan ni, kan mawl, kan hrisel lo bawk. Hmanlai Mizo naupang phei chuan hrisel lo lutuk a, Mizo history ziaktu pakhat phei chuan ti hian a ziak, Mizo naupang te chu thi thei thi thei lo chauh an dam chhuak a ti miah mai a na. An thi nasa lutuk a nia hmanlai khan maw kaw tha lo tih vel avangin a dam chhuak chung kha chu thi thei lo a ti tawp mai a ni. Mahse chanchin tha rawn lut a Lal Isua kan buaipui chinah chuan kan va dam chak tak em tiraw Mizo hnam hi kan va changkang chak tak em. Sangkhat zatua 44 ah khan khatih lai khan Mizo chuan a ram pum a hnam pum angin chanchin tha kan buaipui an tih lai a ni. Tah chuan Sap rama chanchin bu chhuak pakhatah chuan ti hian kan chanchin an lo ziak nia. Khawvela miten ideal state, ram duhthusam an zawng thin. Tuman an chu chu ram chu an nei ngai lo a, chu ram chu an luah ngai lo a, a luah teuh bertu, a hmu phaktu te chu Lusai ho an ni, min lo ti daih mai. Isua kan buaipui lai khan maw, kan ram pum huap leh hnam pum huap anga Isua kan buaipui lai khan kan hming a lo va mawi tak em? Mahse tunah chuan Isua aia buaipui kan ngah ta a, kan dinhmun hi a chhe ta rawih rawih mai a ni tiraw? HIV positive chungchangah te, cancer chungchangah te pawh a ni a, tin, addict chungchangah te, ruihhlo tawlh rukna chungchangah te, kan ram dinhmun hi kawng tinreng hian an na ta ngawih ngawih mai a ni. Chanchin tha vanga tih dam tawh hnu kha kan na leh ta. A chanchin tha kan dampui dan, Lal Isua kan dampui dan hi sawi thui deuh a chak awm hle mai mahse a kha bak kha luh chilh thuk rih lo mai teh ang a rei palh ange. Tunah hi chuan kan ram hian buaipui tur dik a buaipui hi a mamawh leh tawh a ni. Lal Isua buaipui hi a mamawh leh tawh a ni. Chuti a nih loh chuan he ram leh hnam hi a boral ang tih hi kei chu ka hlau a ni. Ram leh hnam humhalh thu uar takin ka sawi tawh thin a, Jim Nelson Blake-a thu khawchang ka tarlan thin kha thenkhat chuan in hriat tawh ka ring. When Nations Die tih lehkhabu ah ti hian a ziak a, in ram leh hnam a lo boral dawn a, Thil langsar deuh deuh chu heng te hi a ni a ti. Dan mumal lo, hna vang, induhsak bikna, zirna tlahniam, culture tlachhia, tradition hloh, pipute atanga kan inzirtir thin dan tha hloh, sum leh pai intlansiakna, sex hmansual hluar, sakhaw ngaihnepna, nunna hlut lohna, chung chu in hnamah lo awm tawh a nih chuan in hnam in boral dawn a ni tih hriam cheu a ti. Tunah hian Mizoramah hian Mizo hnamah hian kan kawl vek tawh khang zawng zawng kha. Chuti nih chuan kan ram leh hnam hi engin nge min ti dam leh ang le? Politics ah hian kan dam ang em? Kan dam ka ring lo. Lal Isua kan buaipui lai chuan kan mawi a, kan dam a ni tiraw? Tunah hian Isua buaipui tura Lal Isua nena kan kir leh hi a van hun tak em? Chutiang a nih loh chuan kan ram leh hnam hi an na zel ang. Chuvang chuan tun hunah hian he kan thupui hi aw ram pum huap ang pawh hian kan mamawh hi in van thlang chiang tak em ka ti. A ram leh hnam pum huap ang pawh kan mamawh chu he thupui hi a ni. Kan Pathian hi kan um chhuah zel a, kan Pathian aia buaipui dang kan neih zawk zel chuan maw kan ngaihtuahawm lutuk. Sang Sanghnih. 21 tum, 21 kuma World Trade Center an sut chhiat kha kan la hre theuh ang a, thlawhna pahnih hmanga an sut chhiat kha. Khami tum khan Billy Graham-a fanu Ann Graham-i hi an interview a, Ente kan rama chhiatna lo thleng hi Pathian pawh hian engati nge hei hi lo thleng a phal le an ti a. Chutah Ann Graham-in a chhanna e pui ka ti lutuk. Ti hian a ti a ni. Ni e, he thil lo thleng hi Pathian pawh hian pawi a ti ngawt ang. Mahse, kan Pathian hi kan nun atangin kan um chhuak a. Keimahni a inrawlh tawh lo turin kan um chhuak a. Madeleine Murray O'Hare-i te activist an lo chhuak a. Chung chuan school-ah naupang tawngtai kan zirtir tawh tur a ni lo an ti a. Mithiam thusawi a nia dik ang kan ti a. School-a tawngtai kan bansan a. Tichuan, Bible chhiar an rawn sawi sel leh a, mithiam thusawi a nia dik ang kan tia, Bible pawh kan inzirtir leh ta lo a. Benjamin McLean Sport a te rawn chhuak a, naupang kan hrem tur a ni lo, an right hi kan rawn himsak tur a ni an rawn tia, mithiam thusawi a nia dik ang kan ti zel a, Pathian thu atang nen pawh kan inzilh ngam ta lo a, kan inkaihruai ngam ta lo a. Nunna hlutna hi kan faten an lo hre ta lo a, chuvang chuan kan turah kan seng a ni, a ti ta piah mai. Kan nun atangin Isua hi kan um chhuak a ni. Kan nun atangin Bible hi kan um chhuak a ni. Chuvang chuan kan ramah tuarna a lo thleng a ni hi a ti. Unaute u ngaihtuah teh maw, he ram leh hnamah pawh hian tunah hian nge langsar ber? Isua nge langsar? Heroin! Isua nge langsar number four? Isua nge tih tih ah kan hman a, rui theih thil le? Chuvang chuan tunah hian kan ram leh hnam hi ngaihtuah awm takin kan awm a ni. Chi thah theitu tur an thi zawih zawih mai a, hnam hnuk chah chhung hi second hnih khat a ni lo aw, a chhuan a chhuan a ni thin, kum eng emaw zat a ni thin. Kan hnam hian hnuk a chak mek a ang thin a ni. Mizote min siam liantu Krista leh a chanchin tha hi kan ngaihhlut leh a, kan buaipui leh a, Lal Isua Krista buaipui tham, nunpui tham, dampui tham Isua Krista hi kan buaipui leh loh chuan kan ram leh hnam hi a ngaihtuahawm dawn. Amaherawh chu kan ram leh hnam damna tur erawh chu Isua buaipuinaah hian a awm a ni. Sodom leh Gomorrah a boral dawn khan, Pathianin mi fel a zu zawng a, mi fel sawm an awm chuan ka ti boral lo vang a ti. Mahse, mi fel sawm an awm lo a mei leh ka ta sur ta. Khatah khan ram tluk chu a lang chiang a ni tiraw? Politician kei ka ni inti ve ringawt. Eng emaw tia mahni hamhai a fing thiam tak a, eng emaw nawr chhuak thiam riau ringawt ah te hian ram tluk hi Pathianin a thung lo a. Pathian mita mi fel, Pathian mita mawi chutiang mite ah khan ram hnuk chu a lo thlung zawk a ni. Sodom hnuk chu mi fel sawm te ah khan a awm tur a ni a, mahse mi fel sawm an awm lo avangin Sodom a boral ta a nih kha. Chuvang chuan unaute u kan ram leh hnam damna tur atan chuan Lal Isua buaipui tham hi buaipui ila, hei chauh hi kan ram leh hnam damna tur remna Lal Isua chu a ni. Lehtlangkawmna atan chuan. Isua buaipuitu tena kan lawmman hnuhnung ber tur chu van ram a ni. Vana lawmman a ni te pawh kan ti teh ang. Van ram hi tunlaiah mi tam takin an ringhlel an sawi sawk. Mahni a kar hmasa lawka apologetics zirtirna kan neih ah pawh chuan van ram leh hremhmun hi a awm tak tak em tih zawhna te pawh mi eng emaw zat in rawn zawt a ni. A awm tak tak lo tih zawnga sawi sawkna hi a tam lutuk a ni. Chumi ah chuan Zanina hian kan zingah pawh lo ringhlel ve kan awm em? Vanram leh hremhmun i awm tak tak dawn a mawn le lo ti ve thin in awm em? He thil pakhat hi ka tarlang duh. USA a pastor pakhat John Barton zirchianna a nei a, Vanram leh hremhmun hi scientific proof a awm thei rih si lo a, kan hriatna ber chu mitthi tho leh kan tih te, Near death experience hi tep a, hei hmun nuam tak te han hmu in sawi khatiang rawn kir leh ang chi ho kha heng ho ah mai bak hi chuan zir chianna a awm thei si lo a tiin chutiang mi ho chu khawvelah tam thei ang ber pawm chian a tum ta a, mi sang chuang a hmu chhuak a ni. Chutiang chi chu mahse a thi fim leh ta a, doctor ten a thi ngei a ni tia an confirm thlap tawh rawn nung leh chutiang chauh chu a kawm ta a, mi za chuang a la kawm a ni chutah pawh chuan. Tichuan lehkhabu a rawn ziak ta Imagine Heaven tih Mizo tawngin an letling a vanram thlirna tiin a ngaihnawm lutuk chu chu chhiar turin hmu remchang thei chuan lo la chhiar ve teh u nghe nghe la. Vanram hi a tak a nih zia chutah chuan a lang chiang em em mai a ni. Doctor ten hei hi a thi tawh e tia death certificate an pek thlap tawh rawn nung leh te thi thusawi chunga ho a interview na chu ni a. Vanram leh hremhmun hi a tak a nih zia kha chiang takin chu lehkhabu ah chuan a rawn tar chhuak a ni. Tin hei tun thlengin YouTube ah te pawh in hmu thin ang ka ring. Hmanni lawkah pawh rawn lar deuh chu Hindu sakhua in sakhaw mi a thi a mahse reilo te a rawn tho leh a, khatia a han thih zawk chhung khan Isua te vanram te hren hmun te hmu ta si a. Tichuan a rawn thaw leh hnuah Hindu nih zui a duh tawh lo, Kristian a rawn inpe daih mai a, a testimony ngaihnawm lutuk mai te kha rawn awm ta. Khatiang khan Sangkhaw danga mi Near death experience nei ho te, mitthi tho leh kan tih ho te, thi ṭek he inlarna mak tak hmu ho hian Rama ten an hmu ngai lo, Vishnu ten an hmu ngai lo, Buddha ten an hmu ngai lo, Isua leh a vanram te, hremhmun te hi a ni an hmuh ṭhin ni. Chuvang chuan mi tam tak khatiang an hmuh hnua Lal Isua ringtu a rawn inpe tu, rawn inpe ta kha sawi tur an awm. Chutiang a nih chuan kan beisei van Kanaan hi a tak tak a ni tih hi zaninah hian a chiang a ni tiraw? Tin a tak tak ni lo se Lal Isua'n kan Bible-ah min zirtir lo ang. Chu van ram chang thei tur chuan neih zawng zawng hralh a, rohlu dang zawng zawng hralh a, chu van ram chang tura beih chu Lal Isua'n min zirtir a ni. Chuvang chuan he thil hi tih va hu mai mai a ni lo, thil lem mai mai a ni lo, a tak ngei a ni. Chu chu vanram changtu turte chu tute nge kan tih chuan he dam chhunga Isua buaipuitute, buaipui tham Isua buaipuia, buaipui tham Isua tulpuia, Isua avanga inserh thianghlim thinte, Lal Isua avanga an nun ti thianghlim thinte, Buaipui tham Isua buaipuia a rawngbâwl ṭhin te, amah zahpui lo tuten chu van khawpui chuan la lut dawn a ni. Lal Isuan engtin nge tih kha tu pawh mite hma mi zahpui apiang chu ka Pa vana mi hma ka zahpui ang a ti a, tu pawh mite hma mi ṭan apiang chu Amah zahpui lotu, a rawngbâwl thlangtu, a rawngbâwl zahpui lotu, Isua zuitu ka ni tih zahpui lotu chu ka Pa vana mite hmaah ka chan ve ang a ti. Chutiang mite chanvo tur chu van khawpui, van ram, chatuan lalram, chatuan nunna khi a ni dawn a ni. Chumi chang ve thei ngei tur chuan zaninah hian buaipui tham Isua buaipuitu ni zel turin kan thinlung inhlan thar leh Hreu ang u, Pathianin a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu thupui tha tak mai nangin min pe a. Tichuan helaia Lalpa kan intawhkhawm program chu kan inkhawm program chu kan zo dawn ta. Kan thupui sawi tak zawng zawng te kha Khawngaih takin Lalpa kan zavaia thinlungah chi nung angin min tuhsak la. A taka hman chhuah a tul hun apiang a hmang chhuak thei turin nangin min hriat nawn tir leh thin ang che. Lalpa buaipui tur dik tak Isua buaipuitu kan lo nih theuh a. Lal Isua tantu, a rawn bawl ngainatu, a hnungzui thlang tlattu kan nih theihna turin kan thupui kan sawi tak zawng zawng te kha Thlarau Thianghlimin nangin mal min sawmsak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kan thawhlawm kha cheng 1990 a ni. He kan hlan hnung atan kan zahpui dawn lo, kan damna Isua, buaipui tham Isua tih kha kan sa ang a. Kan sak zawh hian kan thuhriltuin malsawmna in kan inkhawm in ṭin sela, kan sak le.